Tun tumah hian Nova chanchin atanga zirlai kan zir leh dawn a, tichuanin Genesis bungkua chang 18 atanga kan en chuan Nova chu lo neitu a ni a, grape huan te a siam a, tichuan uaiin a siam a, a inah a rui ta, a mu sual ta a ni tih kan hmu a. Tichuan chu a mu suala chu a fapa Hama khan a lo hmu a, a pa mu sual a hmuh chuan a nui a za a, midangte ko a tikhan en khi en teh u, en teh u tih tur khan a ko khawm a ni. Tichuan a fapa dang pahnih Jafeta leh Sema an lo kal khan a pa musual an hmuh khan an zak em em mai a, puan an la a, an khuh ta a ni tih kan hmu a. Tichuan a pa lo harh chuan thil thleng a hria a, Jafeta leh Sema chungah kha Sema chungah kha chuanin a lungawi a, amaherawh chu Hama chungah khan a lungawi ta lo va. Tih te kan hmu a ni, khang zawng zawng kha story tlangpui chu a ni a, khalaiah khan zirlai pahnih zir tur kan neih tawn tumah hian ka rawn sawi dawn a. A hmasa berah chuan ziak mite nan sawi dan chuan Novana wine a rawih kha grape um tawih ti mai tiang tunlaia wine kan siam ang kha khatiang kha a ni ti a, chutah chuan thil fel lo awm a chu Pathianin a Eden huana Adam leh Evi te grape a ni emaw theirah emaw a pek lai khan um tawih kha a tel lem lova a thar lam ei a thar lam tui in te pawh aniang chu khami kha a ni a, a um tawih kha Pathian ruahmanna ni lovin mihring tena keimahni in thahnem ngaihna tih tawh mai tiang chumi na kan siam chu a ni a. Chu chuan buaina Nova khan a thlen ta a ni. Chutah chuanin a mualpho phah ta. Chuvang chuanin chuta kan zir theih chu Pathianin a mihringte tana ruahman sa hi a lo him a ni. A ruahman sa lo a thil tih kha a va sual ta a ni. Tih zawng chuanin kan puh vek thei lo mai thei a. A chhan chu mihringte hian finna tam tak kan nei ve a. Keimahni ina ka finna kan nei tawng a kan thil siam chhuah hi a awm ve teuh a ni. Mahse chung zawng zawng ai pawh chuan Pathianin a ruahman sa leh leilung Pian tir ata a lo ruahman tawh thil zela hi mihring te tana hrisel a tha zawk a ni tih kha a rawn lang ta phawt a. Tichuanin kan zirlaipui tur ber chu Haman a pa nuihzat a kha a, a nuihzat thlak te pawh a ni ve mai thei. Amaherawh chu helai hi kan zir tur chu kan nu leh pa te hi kan zah tur a ni a. Kan nu leh pa te engvangin nge kan zah ang kan tih chuan tunlaiah chuanin an famkim vang te, an fel vang te, an dik vang te a zah tur emaw tih hi an tam tawh khawp mai a. An nu leh pa te famkim tawk lo, fel tawk lo an hmuh hian an zah bik tawh lo a ni. Tunlai thalai tam tak chuan an nu leh pa te an lo dik tawk lo a, an lo then deuh phei chuan an zahpui a, an chhang pawng pawng a, anmahni dik zawk nia an inhriat chuan. Amaherawh chu kan Bible atanga kan hmuh theih chu kan nu leh pa te hi an dik vang leh an fel vang ai mahin kan nu leh pa te an ni vang liau liau a zah tur kan ni. Chu chu tun thumah pawh hianin a rawn lang a, Hama khan a pa nuihzat a kha lehlamah chuan mi zen ang lova lo nuihzat thlak viau pawh a ni thei a, amaherawh chu a pa nihna kha bo chuang lova. Sama leh Jafeta kha chuanin a pa kha aah khawlo viauin nuihzat thlak viauin lo awm mah se an pa a nihna laiah khan an zah a tikhan an khuh mawi ta a ni. Chulai chu keimahni Apollo in en taila kan nu leh pa te hi an fel vang leh an dik vang a zah tur emaw kan inti mai thei a mahse an lo fel lovang an lo dik lovang a chang chuan tihsual chang pawh an lo nei ang amaherawh chu kan nu leh pa nih chhung chu kan zah tur a ni tih kha tun tumah hian zir chhuak ila chutah chuan malsawmna a awm a chu chuanin Novan a lo harh chhuah a fate thil tih dan leh thil thleng an hriat pawh khan malsawm leh malsawm loh kha a neih kha. Chuvang chuan nu leh pa te zah hi malsawmna a ni tih kha tun tumah hian kan zir chhuak thei bawk a ni. Awle video dangah kan inhmu leh vek dawn nia aw.